In chona dar ziak tu lal chung nunga ma chunga bung som na vor top boina em tok lova tahan an thlen hu chuan champhai panin an kal chuak le ta a kho pakhat an thlen ma chuan chanchin soitur em an nation lova chu kho an thleni ro chuan boina an tok ta ni chu khwa chu daibul loka an paltlanga in pakhat ko ta an tlan na in pa pakhat moi mul cher chur le swal mel se thian lo phar dinga kol jong pa ngai lo deuh hian thile zota moyan changin kol jong pa ngai a mang thunga kol jong pa ngai chuan inkal thei lawang chulama chuan sipain da yan thewania atia moye chuan ani le zanria na turin neyengem atile a moye nui mel ngai na tom tak let ling hlawa thu so yin chu pa chu anuya in nu la hian in le chuan om theyang ati chur chura sang te chuan she thiam ngat seng chuan adu lo ngatang le moya mit mu uknel om tak chu afip tial tiala amel chu thin urin hlau thon na in a khat zota a chu zong thil ni thei lo turani chu kan kal mayange tia tluanga chuan motor chu atinung le a ansir lama chuan mi pathum ve ve an oma chemse pui pui hi an keng ther chuka chung ho ai ma a lawom tur chu an malam bang henga ding mi pahni ulbun keng te chu an ni in thlen du lo chuan kir le zokra u in local na lama chau in chuak theyang atile a he khwa hian I thu berem ni ti in moyen azot non ngata hui mula chuan thu bere he khwa hi kata ni a ka thu lo chuan tu ma an kal tlang ngai lo nang ni po hi kir le zok ro atia rum takin moyen en chuan anin mel khe khowa kal tlang ta angila engtin nge kan omang he kong hian khoi nge a thlen reng renga tluanga na lo tia chu chuan tlemin burwak chu awong dai le shita hui mula chuan tluanga mit mudum chiak tak chu melin akiai suka in kartlang chuan ramrika nin chaudung in zoang ma se tumdu ting su ramri in thlen ma in thi na in adol man thopang cheu atia kut veilamin tluanga chuan motor khalna chu avwana ading lamero chuan a jacket sen thur tlang chu azu thau hawa mizo chungin kakal chuak do ni ati sapa kol chungin thilom dan min shila kan lom ngot mai ati ta ni ache dan tur a shil lem lo na in moile sangtei chu an in ring ruviawa Mandalaya Changkhan dar kar somni palingot an tlan to awangin hothlen ngei an tumber ani to a motor han hung tola chuan kirle an tumemo an ti ne ngeyang ka hawin an en hloma ma se an makal le tak thota chuan an zuang perdor hloma chuti pa akut ding lama tluang an silai alek chhuwa arik sat sat awangin an che te chel chula silai mu chuan bangbula ding pahni te chu a thwai let topa moya po aom mai bik lo mui mulakha asat let topa chemne na beitum tu te chu atlo thal hol hloma an pel mai ta rengani an sir lama silai aron po chuan an motor bang chu adeng ridot dota poi em chu khoilowin afu mai ani ngei turani an tlan tlang ta thwaya ram hnuai kong lama an tlan te char chara akonga chesia duang poin an tlan theilo na a fim khur takin an tlan char chara sangte in silai lek chhuwa da chat pa in tluanga chu ena ani la chuan a silai chu se ko in nok ati mel mai sia a hmu chuan anui hoka alak saka amu kha thunbel ro kan lama mo don chau po ani mai thei sia ati chuan a in fil ngala moye pon rebeki silai kha alo thlek wata tlema kan tang teu kher mai tluanga chuan atia antlan thui man viau to a ram hnoi kong mu mal lo zet thi zo in chuk zong in antlan ta chiama motor hi aken reng thei don lo awangin kan hnut chhia la chu lang moyan ati chuak phonga tluanga po in min ran nge in ka ringani ka te kha anthimi alawang an sahwa ta ka kap lo tlat ati ve buka antlan zui char chara anjin ange in an ron ta chia mai renga jip pahni khacha na in no in an ron tlana lui thlenga tlan shim an tum chu kongpui deuh reuh hi an tlan thleng hlola ral khatla angreng feya jip pahni tlan vo chu moye chuan a mu ma saber nge ya kanjin dik mel khop mai min zui chiang ani ti in a ko hmuwa lui lama an tlan don chuan an in nang ching don ti a chiang na samai sia chak thei pato pin ram hnuai lambok chu an pan le a leng kir chung an tlan thleng hlola chu bak chu ti ngai na talo an ding chota tiru inam thlang ti pa in tluanga chu azwang chuaka nunglama thomno poimo zwal hlang thla in abak chu motor chop chuan an nam thlata daya kham hnuai lama jongga a in so chhiat dar veka apua dar lai chuan ram hnuai ngo kara an kal sok soka
a tu ten leng kiran thlen po chuan a al chadon chawa an ni ho po chu ding khomin an thlir chapa a ke hnu vel lang kwaw mai si chu makan tia an ding kwal chai rangota an van nei wangi an rim shat wang an mani tu te chuan an kir san ta daya ram hnuai ngo a chuan ke in an kal ta chau chawa sang te chu chau viau ma se mi pa pani thazar hnuaya chuan akal ve chau chawa an mani tu ten an kir san ta ka chuan ram hnuaya khuang ha thima zana luidung zo an tum ta a hun adu rei lo berin an jengani ram riveng tu sepairal ve na mun chen khat chu an she theya chung chu luidung chang ni lovin akama changa hlafean oma ma se zan thil po ni se luidunga hanwa top chu ngam om lo tak turani vandoi pal thil thuwa le ram riveng tu sipai ne na into hlo po thilom thei ani tho boxia zan alo thleng tange ya lui kan tur chuan an in pe et ot viawa tluangan dar khain iptelian to khi a akpuar la a aya lian jok ma tur hi moyan a akbuka sangtei po chuan ol tum lo hle na in mi pa te chuan thil ken an oi saklova cheu hlarin akal pui mi pa te chu azui dat data intira me ka in khothim hnuaya chuan anin zui koi dia dia dar kwa vela ni to nge nge ya lui kai sam na lai tur chu an pan ngal topa chulai mun chu veng tu po in an ven ngun lai ber ani an ring nge nge ya kai an tum ro e mawangin an pan top mai ni sipai ti buai lova kai chu an du viawa an thei tak ngang lova chuan thudang ania an pan ve ta chom mai ni arsi eng ringa lui pui kai tum chu a thlak jok mai ina shata ame ro chu an ni tan chon a thlak ti angrangin hun a chang thei lova mi ti lo ang deuh po che chang om lo thei lo ni an thlen tum mizoram chu an dar ne na lu lo hi an hlau ber chu nia lui pui dam tu palang tui tam le khawang reng tak si chu an dai lui ta a zan thila tan phei chuan a lawum kher mai utluang ka tludon tla ti in sang te chuan tluang a chu a hnung lama changin a pot dar dara nung berakal moyan kai ul samberin wawkam lam chu apan buan buana tluang a chuan sang te chu kalopum mayang chi chu ti in amalama kalti ratuma moya ero kha chuan akam lam chu kai thuayin lo pui etuma moya kai hnu si tluang a te pani in an lo la kai ma si chuan le lam an kal san tak lam achangin me en eng je thian aron chuna wawkam le lam achang chuan pachang orol hian aron awa silai puak re hian adot ngala sangte I tluanga sira kal chu ache chota tuya atlu ngala tluanga ero chu afu velawa sangte apil bor chuan adar ken chu borwa ka lek ka ngin sangte chu aban wata an che chual vai chuan an bullok hlam emove lek tura li athuk lam an sha thaulova an tlangei don sia film khur thei thei lokara chuan tlwanga chuan a thei ang angina hnuk chuaka adar ken chu selai mu in aden rik chor chor chuan a himzia a in she chuaka utluang tlan chuak watro ke chu chantla ko omlo mai don utluang atia nula chu a thlep hnopa sangte chong lai vel khan selai ri are deu thuta eng po kha a mutalawa veng tu sipai chu an tlan khom chak chak ti a shenghala silai ri are tak sia chuan moi khan alo chonin a sailet ani mai thei ti ril ro puwa amai ro chu sangte I adam do ne do no sha thau lova an pom zoi tak thuta chuan a thil ken dang zong zong chu a thlau thlafai veka dar po kha a thla lai she hau lovin alo thla man dera angai na a she lo kher mai ani ni mai te se a eng soi na nge ti in shebi khau lovin an tingota wawkam chu akai pui te thwaya moyan alo pom chuak nola thimji nga thuife an tlan chiama rilruwa arbo zongin moya achol dota dar kha atingota atel lo chuan aizol ka lut ngam do nem ni atia athu soi chu lo she thiamin soidu su hei nula hi imo phurna hnuaya omania ke hian ichan pui kalangai don boxi nen alotia sangte hi ala chat lovania khatyang dar hlui mai ai kha chuan I thlalel lom ni he nula hian mangai chia chu chu iril ruwa tu ro anti khol maya ikut kor khali bro khoi kan lo chokang che ati ve theita a nula mel war pap mai amu khan sangte chu athin lungin akhongaya amangai ani ti ain sha a athi vai chuan anun chu arwakin athen don ti po ain sha a athin lunga mangai na liam zoi zoi chu nula chuan atuama athi don lo an tingota chan puyale an naw pakhat an lo thlen chuan chak takin an tlan hoa
chumi zan da la a dur tlang dam do in thleng man tura chakin an tlan huwa an thleng tavar var reng ani sangte chan na tura ni phot chuan engpo a huam sia in chona dar bungsom na vortop ti chu kan no chhiar zo le ta a bungsom pakhat na ronda le thwai kan tu manga minlo ngai thlak sak le theu don nia